February ni somni pakhat thole ni sang ni somni pani ani e nimin khan US President Joe Biden an aruk thei ang berin Kyiv khopui Ukraine atloa tun tuma hian eng ang takin nge US le Ukraine senior official ten hemi tura ruam manna an lo kalpui ruk dan kan ngai thla in kan thlir ho don ani US President Mevin US sipaite ven himna tel lo le Indona hun war zone February ni somni pathuma atlo tumchu ven himna sang berle film khur ngai takani wangin thuruk to kho kanga rel le ngai tuania President Biden an Ukraine atlo turi Biden administration zinga po kutrang thlia thamlek mitlem te in aruk theyang bera anrelani John Finner Deputy National Security Advisor chuan thakhat chung chu Biden a khon bol u pathan big mitlem te White House atangin Chief of Staff Office US National Security Council White House Military Office le US ven himna le ral ven buk mun pui Pentagon le Secret Service le Intelligence Community atangin antelti soin security operation uluk angai em awangin mitam tak antel lowani ati chung mitlem te ten thakhat chunga anruam hanale anthurel ta chu atopa President Biden chu zirtop ni February ni song pasari tlaya fi fai takin Oval Office a anthela kalzel chi nge chi lo ti te an soi ho nuwa Biden a security cabinet chuan thuthluk na an siama Kyiv khopui chu tlo turin anruam manjui ta ni anthurel chu apu drupalang ti hlawin White House correspondent team media ho te po hril an nilawa thlan big journalist pani chau The Associated Press AP News tedin US President ten anjinna pianga an kentel thin nuclear football anti mai khoi mun atangpo Commander in Chief le President nibokin nuclear ral thuam mang tura thupek order achhuana tur me khep enking omna keng tu National Security Council Advisor Jake Sullivan Deputy Chief of Staff Jen O'Malley Dillon Oval Office Operation Director Annie Tomasini le White House photographer Tedeu Chau antelani Ukraine ramatang point mi poimo top khokin anram atlo don awangin mi big claim President Zelensky mirin big Andriy Yermak le Foreign Minister Dmitry Kuleba ta chau biak porhriat tirani Warsaw khopui Poland atanga rel manga Kyiv khopui Ukraine chu zang khothim nuwa kaltur ani agin le President Biden le akhon bol upa mitlem te ten Ukraine an panma dar kar khatlek koma White House chuan Kremlin Moscow chu boruak ti dai turin Kyiv atlo don ti chau an hriat tirani Jack Sullivan National Security Advisor chuan Kremlin lamin alo chan le dan da chu thil sensitive tak ani wangin puan chhuwa vek arem lo ni in asoi official ho da chuan President Biden an eng ti khuna nge Kyiv a thlen don le a chhuwa san hun tur ta chu an hralo ani AP News palai jinga jinve chuan President Biden le atim ta chuan Air Force C-32 thlona Boeing 757 siam danglam hlek mangin Andrews Air Force Base Maryland State atagin Sunday jing darli le Minnesota panga an thlok chuka Ramstein Air Base Germany muna US military book kwana mun puya thlona tui an thuna chuta chuan dar kar khatling lo deuh an omnu in Rzeszów Tuzacienko Airport Poland an panleta an heti Kyiv khopuya hian CBS News palai paniten President motorcade an zong vele ani he Rzeszów Airport atang hian Ukraine tranpuina tur ral thuam tha tam takta chu US le NATO ramten Ukraine an thon lut le thin ani Rzeszów atangin rel ngatin dar kar songvel tanin Kyiv khopui an thleng chawani Rzeszów hi Ukraine ramri atanga mel somruk vela hla a om ani Kyiv khopuya Mariinsky Palace President Joe Biden le Ukraine President Volodymyr Zelensky le anupuite chu dar kar ni don in komin President Biden chuan US in Ukraine atran puina US dollar makta duai zanga pe in ral thuam tha pekna tur apuang ngal ani Biden le Zelensky chuan chuma dar som pakhat le achan ve ma hlekin
Kyiv khopui lai li om St Michael Golden Dome Cathedral biakin tlo in abula sang ni som polia Crimea Peninsula a Ukraine sipai thi te le Ukraine chimchaka Donbas region a thi te hriat na siam na Wall of Remembrance tlo le in ngoi rengin suna le chipai buk na an hlana chumi nuwa Kyiv kopuya US Embassy atlo zuaya chonu da ni ring ma in Biden chuan Kyiv achua san fela ngai ni in Ukraine rama dar kar ngar vel a om tinani White House chuan hetinga President Biden an mun ral tri le hla om takkara indona mun Ukraine atlo ram na chan chu kovel hriat le mua US chuan Ukraine ram chu atlo burzia le a phasanin a kalsan mai don lo ti lana tura thil ti en tina ani ati Biden hian nikum sang ni som ni pani Mars la a Poland azin khan Ukraine hi tlo alo du dai to a ma se security awangin a tlo lawa anupui Jill Biden le House Speaker Nancy Pelosi khan Kyiv an tua Indonesia West Ram Hruai tu te chinga British Prime Minister Louis Boris Johnson khan atlo ma saberani The Politico chuan President Biden an Ukraine atlo zui tu journalist pani te chu zirtom ni chonwa White House Communication Director Kate Bedingfield chuan anjin tur zep tlat turin le thuruk ani zia hrilin tu ma hna soilo turin a intiam tira an kal chua dan tur po inrin nia email mangin arrival instruction for the golf tourney ti in a hriatir chau ani Sky News chuan journalist pani te chuan anjin dan tur hrilna email chu tlai dar thuma an hmua Sunday jing dar nia Andrews Air Force Base Maryland a kal turin le dar ni minisom panga a chuak thei tura hril an nia chu mun an thlen chuan an kota telephone te chu chu sakania Kyiv khopui Ukraine thlen malo dar kar som ni pali chung chu pek let tanilo ati Air Force C-32 thlona mangin an thloka hei hi airport te deuh zawka trum a ol sama wanga man thin tho ni in an soi Air Force 1 chu jing dali le minisom panga a chia Andrews Air Force Base atangin a thlok chukani Air Force 1 thlona chu Ramstein Air Base Germany a tlai dar nga le minisong pathuma atum fela dar kar sari vel zet an thlo wangin thlona tui thun belangai ni chuta chuan dar kar khat le minisong panga vel an om khua tlai lam ni in ni po atla fel to ti unau mel hai hun ang vel zan daruk le achan ve vela van lam boruak thim rui to nu in Germany atangin Poland rampanin an thlok le ta ani President Biden hi ahun mandan tlang puya chuan ka topa Wilmington Delaware state a ama mimal ina akal tlang puya inrin ni chonua anupui US First Lady Jill Biden nen Catholic ko randana lalpa zanre an kil zo in Smithsonian Museum of American History an tloa chuminua Washingtona Bloomingdale bula restaurant zanre an kila Sunday jinga chuan White House Press Corps te hnena President in White House achua san don lo tin thila ma se chu tiang an soi nu chuan President Biden chu Ukraine tlo turin akal dai to ti ani hetianga risang takla a Biden an Kyiv atlo hi thil om dan te hril vek ani nuwa ama thu na siam ni in National Security Advisor Jack Sullivan chuan a soi Pentagon thu nei tu le official dangte nena ruang mana an siam dan chu a soi du lawani Kate Bedington Director of White House Communication chuan chona tam tak kara risang takla in President Biden chuan US and Ukraine a thlop thlazia atilang du ani ati Air Force 1 thlona manga hamleta pa thlasang muman deuh ro jing khovar chian ma jing ar khuang masak ber hunvel Sunday jinga Biden le akhon bol upaho de chuan Germany ram chuan panta a Ramstein Airbase Germany a thlona tuithuna an chol jok nuwa Jeszo Jasienka Airport Poland an tum nuwa reladar ka som don lai Kyiv Ukraine an pana rel chu pindan pariat chi ni in ven himna uluk nen Kyiv khopui chu thotani jing da riata an thlenga Zelensky a hmunua Poland neito ram chu rel pokin alet le ani Ramstein Airbase Germany tanga Jeszo Jasienka Airport Poland antum hian Sunday zandar sarile minisom nga pasari ania Biden alo tum dona wangin airport chu
thlawna dang tumphal ani lo chu hman atanga SUV car le rail an luh thlengin journalist pahnih ten President Biden chu an hmu reng lowa dariat le minister pahnih a dar kar khat dawn a hla rail station panin ven himna nasa taka SUV car in an kal le ni journalist te chuan car somni vel inzui an ni thu le minivan stetelin sirens pawh ti rik ani lo an ti zandar kwa le minister panga President Biden a chuan a motor kei chuan Zemsil Glony train station a thlenga chu hmun chu Ukraine atanga ral tan refugee sang tam tak an phur thlen a hmun ani Biden chu a chuan a tur rail cabin a da in journalist pahnih te pawh an cabin awmna tur le mut theina a da ani chu rail chuan compartment an ti mai pin dan pariat engine telin aneya nasa taka ven him tlat ani rail chuan zandar kwa le mini somthum pasaria Zemsil Glony station chu Ukraine pan turin a chuasana zandar som vela Poland le Ukraine ramri an kan ni in security chuan journalist an hrel ani zan thim hnuai ani awang te le security sang tak awangin dar kar som chuang chu White House staff chuang ve te le journalist te an in belo ani tho tan ni February ni somni jing dariata rail chuan Kyiv Kopuya Chatsky train station a thlenga chuta chuan US ambassador to Ukraine Bridget Brink le US embassy staff ten an puber President Joe Biden chu lo muakin an dong songa Biden a chu rail atanga alo pen chuwa a soi masak ber tong kam chu Kyiv mana local le chu a tha ani ti in Sky News chuan azia Sarisky rail station atangin Kyiv Kopui lai lia om Independence Square anti hmun Orange Revolution tia kumsang ni song pathum le song pali vela mipui tam tak lo pun khom chiaw na hmun chu President Biden a thui hroi motor ten tlan pel zelin Mariinsky Palace sa President Zelensky a hmuani anti tur te tluang taka ati zonu in President Biden chuan thotan ni dar khat le mi som vela Kyiv chuasanin zandaria le mi som li pasaria Zemsil Glony rail station a thlengani expat te chuan hetinga Joe Biden an security sang tak chunga Kyiv Ukraine atlo hi Russia chu hne tu ani don lo ti chiang taka a hriat ti na nia democracy le zelenna chungnunna alan ti du wang ni in Ukraine in dona Russia achak ani vai chuan China in Taiwan a bei hre don lowani anti China chuan Russia in Ukraine arun hi demin a soi sel ngai du lowa rampani te chu remna kongjong tur ero in anorve thina Taiwan le Ukraine hi khai khinin US le West Ram te thil ti dan a thlir reng ani Richard Goldberg Senior Advisor of Foundation for Defense of Democracies le Senate Republican Hoya Thokthrin chuan Biden hian President Ronald Reagan Soviet Union wanglai sangkha zakwa somria pasari East Germany le West Germany chu Berlin Wall wanga intendar le nasataka communism le democracy lo in ri pona hunlaya Brandenburg Gate thil thleng angma in thil ativia chuti hunlai chuan Reagan chuan Soviet roi tu Mikhail Gorbachev chu Berlin Wall ti chim turin a hrilani President Biden chu Eastern Europe ram top bera dingin Russia to Chinese Iranian tangrual te hena Western democracy chona nei lo turin le Ukraine ramatanga tolkir turin a hrilani ati hetinga Biden an US in Ukraine athlo Bruzia tilang tura Ukraine atlo lai hian Chinese Foreign Minister Wang Yi le China Communist Party ho tu poimo ta chuan Moscow tlo in tunlai boruak le an thlona te an thlir ho donani US to NATO ram ta chuan Russia chu Iran le North Korea ram ten ral thuam tam takin an tran pui ni in an pu ani